Le, thawnthu kan ngaithla leh dawn a, tun tumah ve thung hi chuanin ah fairy tales lampang ni loin rei tak ka chawlhsan tak Birbala thawnthu kha kan ngaithla dawn a ni. A 70 pathumna atangin kan rawn tan leh ang a, hmasa bera kan ngaihthlak tur hi rorelna mak tih kan ngaithla dawn a ni. Nikhat chu An tih dan pangaiin Emperor leh Birbal te chu an teihawi vel a, an rual chuan chhiahhlawh pahnih an kal tel ve bawk a. Kawtthler lei hawl vela an kal lai chuan mipa naupang hi an hmu a, Birbal chuan chu mipa naupang chu a tap a ni tih a hmu a, a hmaah chuan thleng ruak a lo awm bawk a. Chutia naupang tap a hmuh takah chuan Birbal chu naupang bulah chuan a va kal hnai a, eng thil nge thleng tih te Hre tur chuan, Bawiha, engvai nge ṭah a? tiin a va zawt a. Chu mipa naupang chuan la ṭap reng chung hian, Samosa te leh kachuri te ka kang a, ka hralh ṭhin, tiin a lo chhang a. Birbal chuan mak tih ang reng tak mai hian, A nih chuan engvangin nge ṭah a? tiin a zawt leh a. Naupang chuan mittui tling pam chung hian, Uncle, vawiin nilenga ka hlawh tur chu mi tuemawin min ruksak vek a ni. Tunah chuan ka nu leh pa ten min vaw ngei ngei dawn a nih hi. Engtin nge ka tih tak ang? a ti a. Birbal chuan, Pawisa engzat nge i hloh a? tiin a zawt a. Naupang chuan, Pawisa 200 Peisa naia 200, samosa te chu naia 200, naia hnih zelin ka hralh thin a. Vawiinah samosa za ka keng a, a vai chuan ka hralh zo vek tawh a. Samosa kan thar hlim la ram tha tak mai te an ni a. Helaia ka rawn ken lai pawh hian a tel te chu tray ah hian an la far thei hial asin, a lo ti a. Birbal chuan tray chu a han en a, a sawi dik chiah a ni. A tray ah te chuan Tel a lo awm mawm hlup mai a. Chutah Birbal chuan, Awle, anih chuan khawiah nge i pawisa te chu i dah a? Chuan enge i lo tih reng reng a? tiin a zawt a. Naupang chuan a bula lung chu kawh pah hian, He lung chungah hian pawisa te chu ka dah a, chhun mut tuma ka maimi chhin hma chiahin tuemawin ka pawisa te chu a rawn ru ta a ni. Tunah engtinge ka tih ang? tiin a ṭah chhunzawm leh ta a. Birbal chuan, Hum, a lan dan chuan lung hian i pawisa te chu a lo ru tihna a ni a, lung hi hrem tur chu a ni. Guard te u, lung hi chawi ula court ah keng nghal vat rawh u, a hekna tur ka theh lut dawn a ni, a ti ta a. Hetih hunah meuh hi chuan mipui an lo pungkhawm nasa hle tawh mai a. Birbala chet vel dan an hmuh chuan an nuih te chu a zaiin an nui kiah kiah mai a. A thente phei chuan Birbal chu a a ni hialin an hre bawk a. Mahse Birbal chuan engah mah ngai lova hmanhmawh takin court lamah chuan a kal ve ta nghal a. Guard pahnihte chuan lung chu court ah chuan an va keng ta a, chu court ah chuan an buaina nuihzathlak tak mai en tur chuan mipui an lo pungkhawm nasa mai a. Birbal chu an kap a, an nuih hluah hluah mai a. Birbalan lung chungah hekna a theh lut a ni tih thu chu khawpuiah chuan kang mai ang mai a darin kang mai ang maiin a darh ta nghal a. Reiloteah chuan mipui tam tak an lo kal belh leh ta a, an hek Lung chu bawmah hian an dah a, Birbal chuan khun khan tak mai hian, Hey, Lunga, he mipa naupang pawisa hi i ru ni lawm ni? Han tawng chhuak ta che, a ti a. Engtin nge lung chu a tawng theih tehlul ang ni? Chuvang chuan lung chu a ngawi ran mai a. Chutah Birbal chuan thinrim tak mai hian, Hum, i thil tihsual chu i puang duh lo a maw? Tawng ta che, han sawi teh, A ti a, mahse lung chu a la ngawi ran mai si a. Chutah Birbal chuan thu tak fe mai hian, Guard te u, he misual hian a thil tihsual a la pawm duh lo chauh a nih hi. A inpuan hma loh chuan han hlap teh u. Vawi 25 inhlap dawn a nia, Lunga, hrem lei tawk dawn a nia, a ti leh a. Mipui hote chu an insum thei lo va, an nui hluah hluah mai a. Lung ve mai khan Lung ve mai han khin leh han hrem vel chu atna chi khat a ni ngawt mai a. Ring tak tak hian mipuite chu an nui a, an hlim lutuk chu an kut te an beng hluah hluah a, an thawm pawh a bengchheng hle mai. Chutah Birbal chuan, In vai khan enge in tih hi? Helai hi sangha zawrhna hmun a ni emaw in tia mi? Court chhunga in nuih vak vak avang khan court hi in zah lo a ni. Vengtute u, heng mipuite hi man ula, tan inah ni thum khung ang che u. An tlan chhuah loh nan fimkhur hle ula, tunah man nghal rawh u, a ti ta mai a. Chu thu an hriat veleh chuan mipuite chuan an hlau ta hle mai a, Birbala thinrim hmel leh a mitmeng sen rem rum mai an han hmuh chuan hlauvin an khur ta a. Ni thum chhung teh meuh mai han tan chu an ngaihtuah ringawt pawhin an hlau hle mai ni. Ngaihdam an dil ta ruai mai a, a tirah chuan Birbal chuan an dilna te chu hre lo ang mai hian a awm a. Mahse, ngaihdam dila a hmaa an rawn ṭhing ṭhit takah chuan a ṭha e, inhremna tur chu ka hnuk kir leh ang e. Mahse, naia 25 ṭheuh in chawi a ngai ang. Chawi ula, in kal thei ang. Chu chu in remti em? a ti a. Mipuite chuan remti e, remti e an ti chul mai a. Tan ina khung ni ai chuan pawisa chawi chu a thlanawm zawk si a. Chutah Birbal chuan chhiahhlawh hnenah chuan court luhna bula bucket a tui dah khah chu hung turin a hrilh a. Chutah mipui ho hnenah chuan an chhuah pah a naia 25 thlak theuh turin a ti ta a. Chutah pakhat te te chuan pawisa thir chu bucket a tui awmah chuan an thlak tan ta a. A hmasa berin a thlak a, a kal ta a. A pahnihna pawhin a thlak a, a kal a. A pathumna in a thlak leh a. Chutah a palina chuan an thlak leh lai chuan tui chung langah chuan hriak a rawn lang ta a. Tui chu ni engah chuan a tle ta nuar nuar mai a. Tui chung langah chuan hriak chu a rawn chho tihna a nih chu. Birbal chuan a hna chu a zo ta. Rukru chu a man chhuak ta a ni. Mipa naupang chuan a pawisa thir dawn te chu a samosa hralh vanga a kut mawm tak chuan a dawng a ni ngei ang. Chutiang a nih chuan pawisa thir te chu an mawm ngei dawn si a. Chu chu ngaihtuah ran chung chuan Birbal chuan he ruahman hmanna hi a siam ta a ni. Chu pa chu An han dap chuan a lak atang chuan Naya 180 an hmu ta a, mite chuan mak an ti hle mai a, chutah Birbal chuan nui chung hian, Midang zawng te kha chu an kal thei tawh ang, pawisa an chawi ve ngai tawh lovang, min nuih zat vel a, mahse tunah chuan ka idea that zia chu in man thiam tawh ang chu maw? Rorel tu fing tak pawhin mi a ang maiin a chet a ngai a nih kha. Naupangte, hei i pawisa naia 200 chu la rawh le. Chuan nang, rukru pa, he nau hnenah hian naia 200 dang pek belh rawh. Chuti a nih loh chuan la taka vawi 200 hlap i ni ang, a ti ta a. Chu pa chuan hlo avanga khur dur dur pah hi chuanin, Ni lo ve, ni lo ve, hei naia 200 hi la rawh. Chuan min kaltir hram rawh, a ti chul mai a. Mipa naupang chuan naia 400 chu a dawng ta a, a hlim hle mai a. Mite pawh chu an lawm hle mai bawk a, Birbal finna leh remhriatna chu an hmu leh ta a ni. Umm, a tha khawp mai. Chuanin ih a then tan chuan ninawm a ni tho mai thei a, ka tan pawh ninawm lo bik pawh a ni lo, mahse tul hi ka ti ve tlat a, ka insawi leh lawk ang a, ka channel te khawngaihin min subscribe sak theuh ula, ih min lo la subscribe lo ho zawng zawng khan a harsa lova chawi belhna a ni lem lo bawk a. Min lo like sak tur te leh min lo share sak tur te, comment te lo dah turin ka rawn sawm vek bawk cheu a, he channel ah hian thawnthu chi hrang hrang ah a chi kim in a awm tih ila kan sawi sual lo vang. Chuvang chuanin thawnthu ngeina mi tan te phei chuan subscribe ngei ngei chi ni tih kha ka rawn sawi tel bawk a ni. Le a dawt leh kan lo kal ang. Tanpuina man tih a ni. Tumkhat chu mi pahnih hi Birbala hnenah an buaina rem tura lo kalin ring tak tak mai chuan an inhnialin an inhau nasa hle mai a. A pakhat zawk chuan thil lian tak mai hi a chhip chhuan a, a pakhat zawk ve thung chu nalh thlarh mai hian a inthuam thung a ni. A pakhat zawk chuan, Your Majesty, mi rethei tak mai ka ni a, he thil rit tak chhip chhuan chung hian nisa tak hnuaiah ka kal a, Kalkawngah chuan hahchawl turin ka thil chhip chhuan rit tak mai chu ka nghat a, eng emaw chen ka hahchawlh hnu chuan ka kal leh dawn ta a. Chu ka thil ken chu a ri em avang chuan mahnia inchawi zawh mai chi a ni si lo va, min pui theitu tur zawngin ka hawi ka hawi mai a. Chutih lai chuan he gentleman hi ka kalna lam kawngah tho hian a lo kal ve a, a hnenah chuan ka thil chhip chhuan tur chu min chawi turin ka lo ngen a. Mahse, ani chuan, Ka tanpui ang che, mahse, a aiah eng nge min pek ve thung ang? a ti a. Kei chuan, Mi rethei tak mai ka ni a, engmah pek tur che ka nei lo a ni, Ka lo ti a. Chuti chung chuan min pui ta tho va, min chhip chhuan tir ta a. Mahse, min pui avang chuan thil eng emaw pe turin min ti ta char char mai a. Mahse, engmah pek tur ka nei loh thu ka hrilh tawh a, khawngaih takin enge ka tih tak ang tih chu min han hrilh teh, a ti a. Chutah Birbal chuan a pakhat zawk hnenah chuan, Hum, awle, anih chuan nangin enge i sawi ve duh le? a ti a. Chupa chuan, Your Majesty, enge min pek ang tih ka zawh lai khan engmah tiin min chhang a. Anih chuan a phur ka chawi sak zawh hnu chuan engmah chu min pe dawn, min pe tur a ni dawn lawm ni? a ti a. Birbal chuan chu pa fin kherek zia chu a hrethiam ta a, chu pa rethei tak chu a tawngkamah tah lawh tir a tum tih chu a hrethiam nghal mai a. Chutah chu pa hnenah chuan, Awle, chutiang chu thil kal dan a lo nih chu. Anih chuan he pa hi a rethei nasa mai sia, keimah hian a aiah engmah chu ka lo pe zawk mai dawn che em niang? Rem tih lohna te i nei em? a han ti a. Chu pa chuan hlim hmel tak mai hian, Rem ti lo lo ve, rem tih lohna tur ka nei reng reng hleinem, a ti zung zung a. Birbal chuan, Anih chuan lo kal hnai teh, tiin a han ko hnai a, a thutna khuhna chu dim te hian a han keu a, a hnenah chuan, Hum, helai hi han en teh, enge hnuaiah hian i hmuh hle? tiin a zawt a. Chu pa chuan thutna khuhna hnuai chu uluk takin a han en a, mahse engmah a hmu si lova, Birbal hnenah chuan, Hetah hian engmah a awm hleinem, a ti ta a. Chutah Birbal chuan, Hum, mahse engmah chu i duh a ni lawm ni? Anih chuan la la, kal bo rawh, a ti ta a. Chutih laia chu pa hmel hmuh chu a man hla ngei mai. Zah vanga lu kun chung chuan ngawi rengin chu lai hmun chu chhuahsan ta a ni. Chawh ve ve, chawh re re, a chawh ve ve, umm. Birbal hi chu tha ve thlawt a ni. A za 75 la kan ngaithla leh ang. Dikna chu a ding chang zel thin. Hei hi chu thil chiang sa maw? Dawt sawi chin te hi tha lo. A sawitu zawk ai chuan a sawi lo tu zawk khan ding chang leh nge nge thin a. Chuvang chuan he thupui hi chu tha khawp mai dikna chu a ding chang zel thin tih hi maw? Nikhat chu court ah chuan Birbal chu a rawn kal tlai a. Court chhunga a pen luh ve leh chuan court a lo awm ho te chu an reh ta thap mai a. An vai mai chuan Birbal chu an lo en thap mai a. Chu veleh chuan Birbal chuan thil eng emaw dik lo a awm tih a hrethiam ta mai a. Emperor hmaa a kun zawh veleh chuan a thutna lam a pan ta a. A thu dawn chiah tihah chuan Emperor chuan khun khan lutuk tak mai hian, Birbal, vawiin hian i lakah hekna lian tham tak mai ka dawng a ni, a rawn ti ta mai a. Birbal chuan mak ti tak mai hian, Complaint a, Maharaj? a ti a. Emperor chuan, Aw, a lo ti a. Birbal chuan, Eng lampangah nge? tiin a zawt leh a. Emperor chuan pa pakhat kawh pah chuan, He gentleman hi la hria em? tiin a zawt a. Birbal chuan, Aw, hria e, sumdawng mi, Mohanlal a nih kha, a ti a. Emperor chuan, Hum, anih chuan i theihnghilh hmiah lo a ni maw? A lak atanga gold coin singkhat i bat kha i rulh theihnghilh a ni e, a ti a. Birbal chuan mak ti tak mai hian, Ba a? Eng ba maw? Maharaj, ani hnen atang hian naia khat pawh ka la lo ve, a ti a. Emperor chu sumdawng pa lam hawi pah hian, Enge i sawi ve dawn le? a ti a. Chupa chuan, Huzur, thlaruk liam tah khan Birbal hian ka hnen atangin gold coin singkhat chu loan angin a la a ni. A bat theih hun chhung tur pawh a ral tawh a. Birbal hnena ka pawisa chu dil tura ka va kal chuan, Eng pawisa maw? I hnen atang hian eng loan mah ka la lo ve, kal bo rawh. Min lo ti a, kei chuan loan a rawn puk dawn laia paper a a sign chu ka hmuh tir a, ani chuan chu lehkha chu laiin a pawt sawm ta vek si a. Chuvang chuan ka pawisa te nei kir leh thei turin i hnenah hian ka rawn kal ta a ni. Maharaj, khawngaih takin ka pawisa te kha ka hmuh let leh theih nan min pui rawh. A nih loh chuan khawlaia paih chhuah ka ni mai dawn a ni, a ti a. A tirah chuan Birbal chuan a thu hriat chu a hrethiam lo hle mai a, a buai nak mai a. Chutah courtier thenkhat te chu hnehtu an nih vanga lawm hmel pua lo nui vur vur te chu a hmu ta a. An ruahmanna chu a hrethiam ta a. Reiloteah chuan amah ertute chuan Mohanlal chu Birbal hek turin an lo tham tih a hrethiam ta mai a. Eng emaw chen chu a han inngaihtuah phawt a, chutah Emperor lam hawi pah chuan, Huzur, a finfiahna a awm reng reng em? A thusawi hi a dik a ni tih finfiah turin thuhretute an awm em? tiin a han zawt a. Chu veleh sumdawng pa chuan, Aw, awm teh reng e a, han en la, heng mite hi mit ngeia hmutute an nih hi, tiin Emperor hmaah chuan hriatpuitu mi parukte chu a han kawk kual a. Heng ho hmaah hian lehkha chu a pawt thler a ni, a han ti leh a. Chu veleh Birbal chu a nui chhuak ta chiam mai a. Emperor chuan thinrim tak mai hian, Birbal, i lakah hekna theh luh a nih laia I lakah hekna theh luh a ni a, chutih laiin nang mi a ang mai ni lo nui vel a maw? tiin a hau va. Birbal chuan, Maharaj, ka nuih vak mai lovin eng dang nge maw ka tih chuan ang le? a tih pah chuan chu pa hnenah chuan, Ka pu, heng courtier zahawm tak tak paruk lai mai hmaah hian gold coin singkhat lai mai hlutna Kengtu lehkha chu ka pawt thler duh ang a maw? a ti a, a nui leh ta kiah kiah mai a. Emperor pawh chuan thil awm dan chu a man thiam ve ta a, sumdawng pa chuan a tihsual a hriat chhuah ve leh chuan hlauh avangin a thlan dup tawh mai a. Courtier ho amah lo puitute lah chu hlauhin an thi lo chauh mai bawk a. Chutah sumdawng pa chu Emperor ke bula bawk khup pah hian, Maharaj, khawngaih takin min ngaidam rawh, a ti chul mai a. Chutah Emperor chuan thinrim tak mai hian, Tunah hian thu dik tak chu min hrilh rawh, a ti tuar mai a. Sumdawng pa chuan, Maharaj, heng courtier te hian an duh ang chu ka tihsak chuan gold coin singkhat min pek tur thu min hrilh a, ka duhamna chuan min hruai sual ta a ni. Ka ti dik lo a ni, Ka ti leh tawh ngai lo vang, a ti a. Emperor chuan, A tha e, vaukhana nen ka chhuah ang che. Mahse, heng mite hian Birbala Birbala an tih hmingchhiat manah khauh taka thlaruk chhung tan tir an ni ang a. Chu mai ni lovin Birbala zangna dawm nan cheng sanghnih theuh in chawi bawk ang. Chu chu in zavai tana hremna dik tak tur chu a ni e, a ti ta a. Chu veleh Birbal chuan dikna chu a ding chang zel thin tiin a va hrilh ru ta sar sar mai a ni. Le tawp ta tlat mai. Kan khek ngat ngat a, kan khek ngat ngat a, tawpah chuan Birbal thawnthu chu lo tawp ta. Hei lo pawh hi Birbala thawnthu chu a la awm mahna le ah kim lo te pawh a ni maithei mahsela a dang ka nei tawh si lo ka neih chhun zawng zawng chu Birbala thawnthu ka neih ah hian 75 na kan lo zo ta tlat mai a lunglen thlak dawn hle mai mahse a tawp tawh miau mai si a eng pawh ni sela thawnthu dang a tam a chuvang chuan a dang deuh pawh ni se ngaithla leh mawlh mawlh mai ila a ni mai awle kha zawng kha ni e tawp ta.